Hey, MZP te le mizo zir lai ten MPSC siam that na tlang ninga na ai kan mang ninga kan lo mang ta tilai chuan voinia Mizoram sorkar ayo in DPNR secretary le MPSC ruai tu tenen in biak na kan nia chuta chuan kan aspirante tin college SU leaders te MZPOB te ba ka kan tel boka tiang chuan in biak na kun kan han nia Mizoram sorkar po in kan thu then te an lo ngai to tin MPSC lam te po in an din mun te har sat nan nei dan te le MZP te le aspirant te po in kan har sat na nei dan te kan thil phut te zau takin kan han soi hoa chulaya chuan Mizoram sorkarin kan chief minister kai huai na nuaya chief secretary tenen ngai tuana zau tak sengin MPSC reform committee din te chu tiang chuan an hanin buat saya hetiang anga sorkarin ma min lak sak tur hilom lein kan ria amai ro chu thu ti sa a chan pot lo chuan enge ni ke ni chuan MZP chuan in ma kan la chhunzawm ngai lo chumi ni wang chuan sorkar malak na hi kan ngai chang zel do na voin ni chuan kan program hi dar thum mania kan call off anga naktu dar kwa hetilai muna hian MPSC office kal turte dan lepot turania sorkar atanga order vil fai takan mu pot ani lo chuan chu tiang chuan kan kal chhunzawm le zel do na ni ti kha kan soi thei ni se chaw me